ole hei Chhun Pachangah Hmeichhia kumsom riat mi chu Rawng Taka Thah ni thu hei zelen nu sianin aron posa yan chiar chuak lok teng Chhun Pachangah Hmeichhia kumsom riat mi Rawng Taka Thah ani tia oka ni som pakua vain chhun thil thleng ania voina thil thleng oka ni som pakua thil thleng ania maubok veng aizola Hmeichhia kumsom riat mi chu vain chhun khan Rawng Taka Thah ani thudon danin vain chhun dar som pahnih le achan ve bor vel khan run liani kumsom riat maubok kon veng chu an chen na in chunga Rawng Taka Thah ania ashoka chema zaina nu ma mu ani ara thlak le mai van doina to kaboral run liani te hi dorkai ni in afanu le atupa ne na khosa ni in an in hnuaya afapa acheng boka an chen na in pia huan an neya huana afanu akal hlan vain choma lama thil thleng nia ngai ani he thil thleng hi tlangwal pakhat kuwalai turin amua amu lai hian run liani hi chuata omin puana khuin mu ani police le forensics lam tepo an thleng ngala he thu zia lai hian thil thlen dan chui zui mek ania run liani Rawng Taka Thah tu hi he thu zia lai thleng hi chuan tunge ani hriat mai thei alani lo khai nun rong thak le mai ngonga chemte in Chhun Pachang lai taka dar som pahnih le chan be borvela ngonga chemte a zaitu hi anun rong hle ni ti ezalen yu hian aron ziaka hi police tepon an chui zui mek ani ti chanchin karon tar lang ani